Le hei tunah hian ka bulah hian Upper Republic UPC Kohhran Chairman Upa Lalhmachhuana a awm a. Chuan hei kum 2024 Christmas ni tak a nia vawiin hi hei hun te kan han hmang chho dawn a ni a. Kan Chairman a nih nangin tukinah te khan e nge ni thusawina hun te hmang a. I enge Pu Chhuan tun Kan an inbuatsaihna velah hian inthlirin Kohhran te Krismas leh Kumthar hmang tura kan inbuatsaihnaah hian i mit te a tlung em? Lawmawm i ti em? Kumin 2024 Krismas leh Kumthar atana Kohhran te ka inbuatsaihna hi a tha ka ti khawp mai a, ka beisei ang phak bakin hei biakinn leh chheh vel han cheimawi chungchang thu te, a chung lampang vel te leh kan mawhphurhna hrang hrang neitutena an tih tur ang diat diat a han tih te ang te hi kan hawi kual a kan en vel hian a lawmawm ka ti a. Hei ang bak chu ka ngaihtuahna ka suang tunah Engmah ka a awm tawh chuang lo, hei hi a tawk a tha a ropui ka ti khawp mai a, ka lawm khawp mai. A ni tak chu. Nia hei kan han hmang chho dawn nia, thil eng emaw kan zawh duh che chu i Israel ram return te in lo nei a, tun ang hunah hian thlipui leh ruahpui te Israel ah chuan a tleh A sur deuh vuk vuk thin te pawn an sawi thin a, hei hi a nih hmel em? A thlipui leh December thla chho vel hi maw? Aw, thlipui leh ruahpui hi nia, keini a vawi vawi khat zuk zin khawthawng kual ve ringawt khan chuanin engtinge kum tin danah engtinge awm dan te kha kan zuk hre lem lo va, keini kal ve lai khan chuanin Khatiang thlipuina leh boruak danglam hriam kha kan tawng lem lo va, vawikhat erawh chu Bethlehem khua kan cham lai khanin zingkarah ruah a chawh ruah chu a rawn tla ve a, engmaw chen chu do ta ringawt chu huh ve theih na a nih dawn hi mawle tih tur khawp kha a nia. Amar chu sur tam zui chhunzawm lem lovin chhun lamah ni eng nuam tha pangngai kan hmu ve leh ta mai a, tikhanin a boruak nuam takin khua erawh chu boruak erawh chu thlasik lai nana chuanin a A vawt ve deuh e tih kha a ni ringawt mai e. A nih leh, thu laia Israel-a Kristian awm chhun te pawh an awm ve ang a, hetiang hun te hi an hmang chho ve ang em le tih te ka ngaihtuah a, enge chanchin han hriat te i nem hetiang lamah hian? Aw, an hmang, an uar ve khawp mai. Lal Isua pianna ram nana na chuanin an A Bethlehemah ngei te pawh. Aw, a Bethlehemah ngei te pawh khuanin an hmang nasa khawp mai a. Tin, pawn lam atanga ram dang foreign atanga rawn kal a, Bethlehem ngeia Isua pianna hmun ngeia rawn hman tum khaw kum tin mai khuan eng emaw zat khuan awm ve reng thin bawk a. Chuvang chuan khum te nen khuan a inkap alh tawn ni te pawhin a lang a. Chuvang chuan Bethlehem hmuna Krismas zuk hman khaw a man hla thin khawp mai a. Anmahni leh a tlawhtute pawhin An hlawkpui tlang vek niin ka hria a, khuh chhunzawm zel atan pawh a tha khawp mai. An rama Kristian te tlem te Kristian an ni tawh a, Bethlehem takah phei chuanin mihring 100 vel emaw lek Kristian population an ni tawhin an sawi a. An ni tanah pawh anmahni tichak thartu pawimawh tak khualzin ram hrang hrang atang rawn kal te kha an ni awm e. Hei hun pian thar an hmang dawn a, kan kohhran atangin mi eng emaw zat mahni khua Krismas hmang tur te pawh an haw a, tin a i mahni khua atang hemi a lawi nghet maw i mahni khua a Krismas leh kum thar hmang tur a han thang ta vang vang te pawh an awm a, a a lunglen thlak tawh hetiang ni khawi chuan han inkalsan dawn ko kim tak hian han hmang ila chak awm thin a. Chung te chu a ni a, hei hian kan hmang chho dawn a, zaikhawmna hi quarter ah ni lo mi kha kan tih dawn. Nia, aw, ni e. Aw, pastor quarter ah kan han zaikhawm ang a, ruai te kan han hreh ang a, kum thar leh Christmas te hlim takin chuti chuan Kohhran ho te leh min lo thlirtu te hnenah enge Christmas chibai bukna te tawngkam khat tal in han sawi sak la. Nia a lawm awm e. Nia hei khua a hmang darh keimahni member khual khua a hmang a te chibai bukna te pawh maw hei an lo thlir ang a. Ni e. Khawpui Nanana chu state capital state capital Nanana chu hnathawk te leh zirlai te kan kalkhawmna a ni lo thei lo va, chuvangin hetiang hun pawimawh Christmas ah te chuanin. mahni khaw lamah Krismas hmang tura kal tawh eng emaw zat an awm lo thei lo va, tin chu lehlamah chuan ram hrang hrang India ram chhung leh India ram pawn atanga hnathawk mek te pawh an rawn khaw khawm hun te pawh a ni ve bawk thin a, chung te nen chu ka intawh khawm hun a ni a. Chuvang chuan ka duh ber mai chu he Krismas hi remna lal pianna ni a nih avang hianin he lal lo pianga hi Lal te lal, Pathian te Pathian a nih bakah remna lal a ni a. Chuvang chuan kan thinlung chhunga theuh hian thingtlanga leh khawpuia khawi pawh milangin he Pathian mihringa rawn chan chhan van leh khawvel inremna tur ang hi keimahni hian tun dinin awm ve se, lo lian ve se la, tichuan he Isua Krista rawn inpekna hi a taka hmangtu ni ve turin kan awmna piangah Thingtlanga kal chhuak ta te leh helaia awm te pawhin theih pa tawpin Pathian ropui zia hmuhna tur atana amah fak leh chawimawina atana hmang thei ilangin ka duh khawp mai. Umm e lawm awm e, thuchah a ropui tak a ni. Awle, kan lawm e. Le, le, kei pawh ka lawm le. Aw, vawiin hi December ni 25 kum 2024 a ni a. Tuna kan awmna hi Upper Republic UPC Biakin a ni a. Chuan hei Christmas eh Lalpiancham kum tina nghakhlel taka kan thlir thin a kha vawiinah kan han hmang tan mek a ni. Nizan kha urlawk zan a ni a, vawiinah hian eh tihian kan han hmang tan ta a. Ka bula awm hi Tirhkoh Ke Lalmuansanga Kohhran Secretary a ni a, kei hi Tirhkoh H Lalrinawma Media Cell Chairman ka ni. Tichuan vawiinah hian kan Krismas han thlir velna hi thil tawi te kan han nei ang a. Hei enge kumin hi Krismas lawm dan tur te, ruai kan thleh dan tur te leh kan inbuatsaihna ang chi te eng eng emaw a vuak vet te pawh maw min han sawi sak la kan va duh ve. A lawmawm e. A hmasain hemi kan channel lo thlirtute zawng zawng leh Kohhran mipui zawng zawng te Va Republic Kohhran hmingin Christmas va u bik chibai duhsakna tha ber kan han buk hmasa phawt chu ni. Christmas inbuatsaihna hi phak ang tawkin Kohhran ho ten kan kalpui thin a. Hmaan atanga Upper Republic Kohhran kan lo din tirh atangin Christmas nia ruai theh loh hi kan senior te hian an la hrethiam hlei thei lo va. Enge ni, December ni 25 kha Lal Isua pian birthday a ni em? Ti lai kha chu thuhran ni ta sela chhui zauna lamah chuan amaherawh chu khawvel ina a pawm kha a nih tawh avangin khami ni pelh sawla hun han bawhpelh a kha an ngaithiam lo thin a, chuvang chuan Kum tin Christmas ni hian ruai kan hreh ziah a, tin a tuk ni 26 nen hian kan nawn ngei ngei bawk thin a ni. Tichuanin kum thar lamah ruai kan hreh leh bawk ang a. Tiang chuanin hun hma engmaw lai tang tawh khanin thei patawpin Kohhran ho te kan inbuatsaih a. Chu chu a ruai lampang bikah chuan kan ruai committee ten ti hian an buatsaih a. Kan inbuatsaih dan tlangpui chu a ni. A nih leh Upper Republic Kohhran hi tunah hian member hi engzat vel chiah nge kan nih tak mek ang aw? Kan member hi a danglam zut zut a engtik lai pawh hian. Statistic hi chu danglam reng a nia, vawiina kan sawi pawh hi naktuk a danglam leh mai thei kha a nia, chuvang chuanin a tha ber a dik ber a kha hriat ngawt thei a ni lo. Mahse tun dinhmunah chuan member 351 helai lawi nghet chin a hi kan inchhiar dan a ni a, amaherawhchu chu mikhual Lo lut vei vak hi engtik lai pawhin Aizawl khawpuiah chuan kan nei reng a, tin Upper Republic Kohhran hi a nei tam pawl tak pawh kan ni mai thei a, chu chu 40 50 rual hian a awm reng a. Chuvang chuanin ka chhutna leh ka sawi thinnaah chuan member 400 bawr vel kan inchhal thei inchhal thei kan ni hi a ka ti mai thin. A nih chuan tunah hianin kan member te Eng emaw zat kha i Christmas an mahni khua hmang tur ten an haw niin ka hria a, khang te kha a haw kha kan tam ve viau lo maw? A tam ang reng e, hei chhungkuang zawnga chhut pawn an tam khawp mai. Mi 50 atanga za vel lai chuan haw dar ang tin hmun danga hmang ve ta hrim hrim te pawh an awm ve bawk a maw? Chuvang chuanin. Hemi Christmas vuak ve ta tin chhung chhungkua chhiat tawhna avanga a chumi ah chuanin min rawn hmanpui ngei kan duh han in tih te kha ang chi te Kohhran mipui zing an lo awm nual mai a, kumin chu rinaiin hmun danga hman min hman chhuahsan kan ngah fu mai a, khawhar thlak ang reng phian a, amaherawhchu chu tih mek lai chuan hei Mizoram pawn lama mite foreign a mite hmun dang danga mi lo haw khawm ve leh bawk a, tikhianin hlim takin Christmas chu kan hmang leh thei turah chuan kan han inngai a ni. Ni e, kumin hi kum thar kha engtin nge kan han hman dan tura kha kum thar ni kha kan serh em ni kha kan kohhran ah hian. Hei nia, ka kum thar ni tak pawh hi ruai. Serh pawh ni chiah lo. Aw, serh pawh ni chiah lo e. Kum thar hi chu a lawm hun tura kha a birthday tih ang chi kha a awm tawh chuang lo va, kum thar lawm kha a ni mai a. Chuvang chuanin kum thar ni tak hianin hei kan fatu lampang te hian chhungkua thlalak ho na te neih ve te pawh kan duh thin a, a buai reng reng a kan hun kan hmang thin a hi kan insiam rem theih chuan tih te kohhranah te ngenna te an rawn siam ve a. Chuvang chuanin kum hnih khat liam ta vel atang khanin ni khat ni tak hi chu ruai theh ta bik lovin ni hnih ni ah hianin kan han theh ta a. Tichuanin khami bakah chuan chawimawina programme ten a rawn chhunzawm a nih chuan tikhanin hun kan hmang zel a tul dan ang zelin tinei kuminah pawh kohhran ho te kan van nei leh pek khawp mai a hemi Christmas leh kum thar inkar Pathian ni lo awm turah tak hianin hei kan kohhrana rawng kan rawngbawlpui Naupa Marrana te Partei te an nupa in Pathian chawimawi chhiat an tawhna karah a tul an ti tlat mai a, chu chawimawina ten min han hmuak leh nghal bawk a, vawk tha deuh mai an tho a, tin hei nang pawh an lo lam ang che in speaker tur te in ni nghe nghe duhsakna kan inhlan bawk a, chutiang te chuanin min han hmuak leh zel a, Pa Republic Kohhran ho te kan van nei khawp mai thlarauin kum tluanin min chenchilh Thinin kan hria a, tlema han dul deuh lai te, han mar pat loh deuh lai te zawng han nei bawk thin mah ila, Lalpan a tawk tein thlarau ah min chawi kang leh thin a, kan lawm thin khawp mai. A lawm awm e, khalai kha nan thlir zawk duh a, aw thingpui inna te ruai thehna lam te pawh kan en thla zel anga a tha awm e. Awle, a lawm awm e. Aw hei tunah hian ih Kohhran Hall ah kan awm mek a, helai kan ruai thehna hmun tur a ni a, chuan hei ka bulah hian ah Upper Republic UPC Kohhran Ruai Committee Chairman Tualupa Rintluanga a awm a, ani hi a ni a, chuan ka bulah hian kan PYD President kan Ruai Committee Secretary ni bawk a awm a, ih unaupa Malsawm Dawngliana Parte a ni a, helai hian unaupa Vanthara aw Ruai Committee Treasurer awm bawk a, eh enge tun tum hi kan inbuatsaihna te a nasa em hei unau unaupa Vanthara hi chawhmeh siam thiam a nia. Chuvangin enge kan ei tui dawn em? Tui tur a ngai ila, nimin chawhnu lampang khan ruai committee kan hna tlang a, sa kan la lawk a, chutah chuan kan in pre cook a, vawiina kan buai tur tam tak hi chu kan in lo in ur lawk a, a ziawm khawp mai, hei hian min tisawt khawp mai vawiin atan pawh. A lawmawm e. Hei kan ruai secretary hi a ke i a a la dam tha lo a duh angin a inti palh hlauh mai a, hun rei tak a bawk sawp a. Tun tuma i rawn ho thei hi a lawmawm hle mai a, hetia rawn thlen hi harsa em? Harsa lutuk lo ve a ti la, step vel hi kal hi a la harsat deuh vang hianin dawm chhan leh lamin dawm chhan te hi kan nei deuh hram hram a, emaw thian te leh a remchang te hi kan dawm deuh thin a, kal chhuk lam chho lam ah te hian a kawng ngilah te phei chuan thil harsa a ni lo. Hetia fatu leh thei mai te hi ka lawm khawp mai. Tunah hian eng nge eng eng sa te vel nge kan han siam vawiin hian eng nge kan han ei dawn? Sa hi chi thum a awm dawn a, bawng sa an chhum a, tin vawksa rep hi kan kang dawn bawk a, tin arsa kan a lo ni bawk dawn a. Chuanin vawk kaw chhung a kaw chhung hlang kha sem tur awm dawn bawk a, tin a tui kha te ah side dish chi hrang hrang hei bawngsa pickle kan tih ang chi te eh sam tawk tin eh kum danga kan la tih ngai chiah loh eh vegetarian sa ei thei lo kan tih hi ih counter hranin kan siam dawn bawk a ni. A va tha dawn ve, va changkang dawn ve, in idea a tha hle mai. A nih chuan hei Tualu Parin Tluanga kan ruai chairman i enge i a tlangpui thu in kuminah hian ruai theh tur mi engzat vel nge kan beisei deuh thuak thei ang tlangpuiin. Hisap thiam a har khawp mai a, Semi 250 Atanga zathum inkar hi chu a tam lamah khan beisei chin chu nia. Se hei hriat angin mi eng emaw zat mahni khaw lamah te an haw vang hianin chun chu kan phak lo deuh mai thei a. Mahse chu mi 250 chu tlangpui tur kan ngai e. Nia kan sah lei vela hi a chi hrang hrang a nih vangin kg chuti zat tih chuan a har deuh mai thei a. I kan ei kan ei chutiang velin a kan ei khawp turah chuan a insiam Engzat vel nge kan sen chho vel tlangpui hi niang le? A thuak. Vawikhat ruai siam nan hian tun Christmas vuak vet hemi hunpui bikah hi chuanin kan han items kan han tih tam ve deuh vang hianin nuai khat bawr vel te chu kan seng ral ah ka ngai. E a inbuatsaihna te a lawmawm a, hei in idea tha tak mai te nia. Tin a nih leh enge eng emaw han sawi duh i nei em ruai chungchang leh kan ruai hreh chungchang velah te hian i i rilruai vei te pawh. Tunlai hian buaithlak ve deuh thin pakhat a chu sa ei lo hi ka intih hmuh ve deuh tak avang hianin an duhzawng an siam hran hi harsa thin khawp mai a. Tu mi zawng zawng kan inti lawm vek thei lo a, chuvang chuan kan siam ang kan phak ang chhun chhun a kan siam te erawh chu lawm taka min eisak hi kan duh a. Tin chu lo leh chuan chhun thingpui hmeh bikah hianin ngaihdan hi a phir nasa thin khawp mai a. Kan theih tawp a kan tih pawhin thenkhat duh dan te lo nih thin lo vang hianin hetah pawhin lungrual a har thin khawp mai a. Tin chu mai piah lamah tlai ruai theh tur kan nih thin bawk avang hian tun atang chuan Chhun thingpui hmeh ang chi reng reng te pawh hi tlem a hau tak lo chi deuh te pawh i tih dan te pawh zawng chho zel kan ti a, vawiin tang te chu kan practice chho tan zel chu a nia, tichuan chaw ei tam loh te kan hlau ve deuh bawk a ni. Ni e tiraw, hello awm hle mai. Upper Republic Kohhranah hian ruai min an rawn hreh tawh chuan hreh nawn len chak thin a, kan inchhuanna lam pawh ni lovin malsawmna kan dawn a nia, kan ruai fatute An thiam em em mai a, kan ei tui a, ih kan ruai hi eh nge ni khawvel huapah hian a zahpui awm lo tak a ni tiin kan sawi teh ang. Chuvangin Kohhran hote pawh tunah phur takin ruai theh turin kan han inbuatsaih a ni. Eh in ha tlo tlo viau vang a, vawiinah ruai tui tak kan han ti leh dawnin nang naktuk kha kan nawn leh dawn lawm i kha. Eh tun kum 2024 Christmas leh kum thar chu Ruai kan rawn tlut tlut dawn bakah thingpui lum nen chuan tam khawp mai kan kan bo hi. Thingpui lum ringawt pawh hei vawi sawm deuh thaw a ni dawn ang maw? Ruai vawi li nen chuan a tu chu kan hah ve viau dawn a ni. Mahse, Kohhran kan phak tawk kan ko a dah a ni a theihtawp kan chhuah zel ang chu. E lawmawm e kan inkawm thei a, lawmawm tak zet zet e. Awle.